Khawvel hun kal tawh te kan thlir hian khawvel hi buaina ringawt maiin a khat tawh a, kan Lalpa Isua Krista hi lo lang tawh mai se a chak awm khawp mai a, vawiinah pawh ama thute kan zir ho leh dawn a. Mathaia bung 24 sang 14 thu kan en hian khawvelah Isua lo kal hmaa thil thleng tur Bible chang hrang hrang kan chhiar hian engkim mai hi a thleng famkim tawh a, a la thleng kim lo pakhat chiah Mathaia bung 24 sang 14 a mi hi a ni a, he ram chanchin tha hi khawvel zawng zawngah hrilh kim a hun a nih hunah tawpna a lo thleng ang tih hi a ni a, Pathian hnenah tawngtaina kan nei ang e. Lalpa ropui leh engkim ti thei van ropui a mi, i khawngaihna te tun thlenga kan san avang hian lawmthu ka rawn hrilh e. Tun dar karah i fapa tling lo tak mai i thute ka rawn puang chhuak dawn a. Lalpa min awmpuiin ka thusawi tur te nangman mal min sawm sak la, he thu ngaithlatu zawng zawng ten hlawkna pakhat tal an chhar theih thutna tur leh he khawvel hmawr tawh takah kan cheng tih hria a, i tana kan nun pumhlum kan hman theihna turin mal min sawm la, i thu te a nihna ang taka puang chhuak thei turin pawhin min tanpui ang che. Isua hmingin ka rawn dil e. Amen. Hei khawvelah hian kan cheng mek a, khawvel hi kum sang ruk chuang zet mai kan lo hmang tawh a. He khawvel tawp tur hi Lal Isua Krista a zirtir te pawh hian an lo hre chak em em mai thin a lo ni a. Lal Isua lo kal hun tur hi a ni leh a hun te leh a darkar te hriat an lo chak ve em em a. Hriat chak awm reng te pawh niin kan hria. Keini pawh kan hriat chak em em chu a ni leh a hun leh a dar bite hria ila kan lo inpuahchah dawn niin a hriat theih a, mahse a ni leh a hun kan hre lo. Pathian hian a ni leh a hun leh a darkar hi hriat a phal lo a ni tih hi Bible-ah kan hmu a. Pathian fapa meuh pawhin a ni leh a hun leh a dar bite hi mihring fapa pawhin a hre lo, pa pakhat chauhin a hria. tiin a lo puang a ni. Chuvangin a ni leh a hun leh a dar bi hi hriat a nih loh vangin Lali Isuan tehkhin thuah Bible-ah a lo sawiah te pawh rukru lo kal tur hun in neituin hre sela a in a rawk tir hlauh lo ang a ti. Chuvangin Lali Isua lo kal tur leh a ni leh a hun te hria ila chuan kan lo inpuahsa ang a, kan lo inring ang a, vanah hruai chhoh vek Kan nih te pawh a rinawm. Mahse, a ni leh a hun te kan hriat loh avangin he khawvel buai tawh tak maiah hian a ni leh a hun te kan hre lo a, hriat te pawh kan chak a. Mahse, van lam Pathian hian a ni leh a hun hriat a phal lo a ni tih hi kan hriat a pawimawh khawp mai. Kum 1924 October ni 22 ah William Miller ten Isua a lo kal dawn a ni tiin Nasa takin an lo tlang au a, mi tam takin phur em emin Isua Krista lo kal mai tur hi nghakhlelh em emin an lo in ralring a, an lo inpuahchah a, an inpuahchah nasa em em mai ni. Mahse October ni 22 October thla a lo thleng a, tlangah hmuak turin an va kal a, An ngaihdan leh an rin ang lovin Isua Krista kha a lo lan mai loh vang khan an zak em em a, an rinna te pawh an bansan tih te kan hria, a pawimawh khawp mai. Bible-a kan hmuh angin an ka ah khuaizu angin a thlum anga an pumah a kha ang tih te kha a lo thleng dik khawp mai. An phur em em lai khan An bitum an ngaihdan leh an tum dan angin a lo thlen tak loh ah khan an pumah khan a lo khat ta em em mai a, an zak em em a, an lo ṭin san a ni tih te kan hria. A pawimawh khawp mai he thu hi. Chuvangin an beidawng a, chung lai chuan Pathian a inpe zo tak mai mi tlemte chuan Bible an lo zir thar leh a, Bible tawngtaina nen an lo zir thar leh a, khatia an lo zir takah chuan vanah biakbukah Isua Krista puithiam hna thawk turin keimah leh nangmah tan puithiam hna thawk turin. Van biakbuk ah a lo luh ni kha a lo ni zawk a ni tih kha an hre chhuak ta a. A lawmawm khawp mai. A ni leh a ta leh a hun bi te hriat chak em em a beitute an an beidawn laiin beidawng duh miah lo mi pakhat pahnih ten Pathian thu an lo zirna atang khan Isua Krista hi van biakbukah puithiam hna thawkin a lo lut a ni tih kha a lo ni zawk tih kha an lo man a. Chuvangin hemi thuchah hi Tunlai khawvelah hian mi tlemte, kohhran tlemte te hian he thu hi tan chhanin khawvelah hian an lo tlang au, kan lo tlang au nasa em em a. Tunah khawvelah hian he thuchah Isua Krista vawi hnihna a lo kal nghakhlelh em em a, hreltute Seventh Day Adventist Isua Krista vawi hnihna a lo kal nghakhlelh em em kohhran hi khawvelah hian khami pahnih pathum te rih Thuchah ropui tak mai chu puang chhuakin tunah khawvelah hian mihring maktaduai 20 chuang he khawvel hian kan awm ta a, ropui ka ti em em a, kan thuchah hi kan puan hi ropui ka ti em em mai tih hi kan hriat a pawimawh khawp mai. A hmasain kan sawi hnu han sawi leh ila, Pathian hian a ni leh a hun leh a bi hi hriat a phal lo a ni tih kan hriat a pawimawh khawp mai. Chuvangin Isua khi ta lo kal hun dar bi te a dar hun te kan hre lo. Mahse englai pawha inring reng tur kan nih hi a pawimawh lai chu a nia. Chuvangin tunlai khawvel kan en hian mite hi Pathian thu lamah hian an tui hau lo va, Pathian an ngaihsak lo va, khawvel haihsakna, khawvel ropuina, Khawvel an siai mup mup lai hian kan Lal Isua Krista chu zawlnei te hmanga a lo sawi tawh Bible thuchah te, Bible a thu te kan ngaihtuah hian ka lo kal dawn hunah ram te tlanga ram khat leh ram khat an indo vanga tih te engkim mai hi a thleng kim vek a ni tih hi kan hriat nawn leh pawimawh hlein ka hria. Tun dinhmunah hian ka ngaihtuah thin a, keini Ama thuchah puangtute hi khawvelah hian kan tlem em em mai a, chuvangin tlemte pawh ni sa puang zel turin Pathianin chakna min peng a, a thute kan puang zel dawn a ni tih hi ka sawi lang duh a. Chuvangin khawvelah hian hemi chanchin tha hi kan puan a pawimawh a, keini kan puan loh chuan tunge puang ang? He khawvelah hian chanchin tha hril zo tur hian keimahni kawhah hian Pathianin a dah a ni tih kan hriat a pawimawh khawp mai. Chuvangin Isua Krista chu a lo kal ngei dawn a, a lo kal ni leh hun kan hriat loh avang hian beidawng mai lovin Pathianah hian thuk zawka kan inpek, kan zir hmun, Pathian tute kan ngaihsak hun a ngai tak meuh meuh a ni tih hi ka sawi lang duh a ni. Tunlai hunah hian mi tam tak Krista der te an lo kal ang tih te, ṭam te tlang a tih te, lir te a nghing ang a, ram khat leh ram khat an indo vang a tih te hi a thleng zut zut tawh a, a thleng famkim mek zel a. Chuvangin Bible a kan hmuh kan chhiar tawh ang hian Mathaia bung 24 chang 14 ah chuan he ram chanchin tha hi khawvel Zawng zawngah hrilh kim a nih hunah tawpna chu a lo vak thleng ang a tia. Hei hi tunlai khawvelah hian ringtute hian nasa zawkin he tlangkawh tlangauna hi kan vah vaihpui mek a, kan uar em em a, Isua Krista hi he khawvelah hian chanchin tha hi kan puan zawh theihna turin kan kawngah hian Lalpan a dah a ni tih hi kan hriat a pawimawh khawp mai. Kan huphurh viau a ni maithei. He khawvela chanchin tha puang zo tur hian tunlai thiamna hmang te hian internet hmang te chi hrang hrang hmangin Pathianin hmanrua changkang tak tak hmang hian Pathian thu hi puan a ni a, tunah darkar khatah Ram tam takah chanchin tha hi puan mek a nia, chuvangin kawl phe angin chakin Pathian thu hrilh a ni mek a ni tih hi kan hriat a pawimawh a. Kan huphurh em em tur a ni lo va, Pathian hian thih theih loh pakhat mah a awm lo a, a mi keimahni hmang hian khawvelah hian chanchin tha hi puan zawh a ni anga chutah chuan Isua Krista hian a rawn kal chhunzawm mai dawn a ni tih hi kan hriat a pawimawh hle a ni. Daniela. Daniela hian engtin nge a lo sawi kan tih chuan thawh lehna ah hian mi tam tak chu an ro tho leng a, boralna lam panin an tho leng a, tam tak chu chatuana nunna chang turin an lo tho leng a tiang deuh hian. Nakinah Isua Krista ropui taka a lo lan hunah chuan keini nungdama la awmte leh mithite kaihthawh kan ni ang a, he kan lei taksa tawih theih hi tawih thei tawh lo tura siam kan ni ang a. Chuvangin hemi kan mihring nunna tuna kan dam laia kan hri chi hrang hrang TB te, cancer natna te, natna hrang hrangin kan thi a, chungte chu awm tawh lo anga Pathianin van taksa in min thuam tawh dawn tih kan hriat hian a phur awm em em mai ni tih te Ka tarlang duh a ni. Chuvangin Isua Krista hi nangmah leh keimah lam tur hian reilo te ah lo kal tawh dawn a ni tih kan hriat a pawimawh khawp mai. Lal Isuan a sawi pakhatah chuan Nova Nova dam lai ang a ni ang a ti. Nova dam lai ang a ni ang a ti. Nova dam lai ngaihtuah teh u. Nova dam lai chuan mite an innei a. Zu leh sa an chen a, khawvel nawm chenna zawng zawng an chen a. Chuvangin khawvel ah hian khawvel zawng zawng hi tih boral vek tura thupek a awm lai khan Lota mi fel tak mai, Lota hmang khan lawng tuk a nia, lawng tukna atang khan Khawvela mi zawng zawng tuiin a chim pil vek a, an thi fai vek a, chutah chuan Nova leh a chhungte, a nupui leh a fate leh a mark te pariat chiah kha chhanhin min an awm tih kan hria. Tunlai khawvel kan en hian khawvelah hian mihring an pung chak em em a, tuna Nova fate, Nova chhungte pariat khan chi thah chi an lo chi an lo inthlah pung leh a, khawvelah hian mihring tluk leh Dikawn sarih riat kan thleng dawh dawn tawh a ni tih kan hriat hian Nova dam lai hun ang a ni ang. Nova dam lai hun ai mah mah khan a let in tunah khawvelah hian sual hi a pung nasa em em a ni tih kan hriat a pawimawh a ni. Chuvangin unau duh tak teh u, he khawvel hian tawp lam a pan a, tawp lam panin a kal mup mup a ni tih kan hriat a pawimawh a. Chuvangin kan mawhphurhna hi eng nge a nih tih kan hriat a pawimawh a. Khawvelah chanchin tha puan ta hi kan hna ber tur a ni a. Chuvangin chanchin tha khawvelah hian kan puan loh chuan kan chungah Pathian hian mawhphurhna min pek hi kan hlen loh chuan a pawi dawn lutuk a chuvangin theipatawp chhuahin Pathian thu hi kan tlang aupui a hun tawh tak zet a ni. Keite pawh mi tling lo tak leh mi fel lo tak, thusawi thiam lo tak ni mah ila, mipuite hriat turin biakina thusawi mai duh tawk tawh lovin mi tam takin a hriat theihna turin thil chi hrang hrang hmangin Pathian thu ka rawn tlang au tawh a ni. Khawvel sualzia te leh khawvel thil awm dan te ngaihtuah hian Isua Krista hi Rei lo te ah a rawn lang tawh mai dawn a, chutah chuan hlim leh lawm taka Isua hmuak tur hian kan inpei tawh em tih hi ka zawhna pawimawh tak mai a ni tih hi kan hriat a pawimawh khawp mai. Chuvangin Isua Krista hi rei lo te ah a rawn lang tawh mai dawn a, chutah chuan nula thianghlim sawm te zingah Panga an hring a, panga an a tih hi kohhranah hian a lo thleng dik dawn a ni tih hi kan hriat a pawimawh khawp mai. Nula thianghlim a nia, an vai hian an thianghlim vek a, a pawimawh ber chu khawnvar tui an nei lo va, khawnvar tui chu thlarau thianghlim entirna a nih avang hian thlarau thianghlim an neih loh avangin khawnvar tui a thiante hnenah an han dil khan Kan tan leh in tan khawnvar tui kan nei lo ve, a zuartute hnenah va kal ula va lei rawh u a ti a, a zuartute hnenah an va kal hlan khan mo neitu zan laiah a lo thleng a, khawnvar tui nei panga te nen khan hlim takin Isua an lo hmuak a ni tih kan hriat hian he khawvelah hian khawnvar tui nei lo thlarau thianghlim nei lo Kohhran chhungah te pawh kan tam em em mai hi tih ka hriat hian ka rilruahna em em thin a ni. Chuvangin Isua Krista hi rei lo te ah a lo kal tawh dawn a, nang leh kei hi chhandam kan nih theihna turin Pathian hnenah nitin tawngtai a inhlan fo turin ka insawm duh a ni. Enoch a te anga Eliza te anga Pathian nena nitina inpawl a Pathian nena nitina lengza thei turin kan hun te kan hmang tur a ni. Eliza te, Enoka te khawvela awm tur hian an mawi tawh lo a, khawvela dam reng tur hian an awm tawh lo a, van lamah chung lamah lak chhovin an awm tih kan hriat hian a ropui lutuk. Chuvangin vawiinah hian nitina kan nunna hi. Siam thara a lo awm theihna turin he khawvel lungkhamna, he khawvel manganna piah lamah chatuan ram kan thlir a pawimawh a. Chuvangin he khawvel thil te hi engmah lo mai a ni tih hria a, Pathian nena nitin a leng za a, Bible te chhiara tawngtai a, Pathian nena inhlan reng turin kan zavai hian inpuahchah ang u tih hi Vawiinah i tawi teh a, ka sawi duh a nia, ngaithlatu zawng zawng te Lalpan in zar tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.